tunchuma chuan a hunlai Hong Kong mi puite tera kheltu le police te lo ti hai em tu serial killer chetnara thlak tak chanchin kan ngai thladona a chetan hi aron emawangin police me chhiate phei chu anjil rulama hungan hlo wangin nu chuina chang hian an ban pha a station lama duty sok turati an ni hialani he miswal hi ruwa sur hona chau a che chhuat hina wangin a ming le matam po the rainy night budget ti an wa hialani February ni sompani kumsang khazakwa somjat pani zirtop nia chuan ni dangang thovin luikama bolhlo char fai tu chu Shatin districta jingmin luikama chuan bolhlo char khom turin akal le a bolhlo a char khom mulmul pa leilon do apan pheilai chuan apia luka tuya inge moran lang chuak hi mowa ayan chian deuh chuan mishing lu troi me kani ti chu hiain a hlaulu tuk chu a che chuak lut nge ya rang takin vawkam lama chuan tlan phein a thil mu chu police te shila police ten mishing lu bungan lak chhuwa chuan me chelu ni nge ina hriata samkir sei ati kirna po lareilu tuk lo ni na langa aka chunga chuan halem pathum omin abenga chuan rangka chakrung beng bebe a mai chu a troi chan to wangle tuin a chia hnip to wangin tunge ni a hriat mai theilo lubungan charna bulle a che velte uluk taka enfia ani nuwa chuan an charna changa meter zanhi vela hla chuan plastic bag eng hi an mule ta a chu plastic bag a chuan ruang mu ni lo ma se ruang da na ta na manani ngei churingin lubungan char tak sa peng dang te chu moin be sein nili chunga chu luile a che vel tapin nu chui tu te chu an thok chhuaka anelina chuan mishing taksa a kong chunglam ba ka aban le lam mu ani tela abana chuan te tu omin thinlung lem chu ngun nama vi tlang niin achunga chuan savalim achuanga nu chui tu te chuan an ruang char chu me chiluru an charwang kha ani thayangem ti chu an chiangam to lovani te tu lem chu mi puite mu thei thura tlang zar niin chu tiangang te tu nei mel hria ta nei chuan nu chui tu te chu shil chewat turin an nge na hetia mi pui mu thei tura phau chwa ani nu loka hian pawalai le mi pa la upalu tuk lo te chu stationa kalin pawalai zuk chuan afanu chuan chu tiang te tu chu abana chona nei thule aron kalpui pa chu afanu pasal amak pa ani thu soya he ba ka hian afanu chuan ahalan dan chu moilawati wangle aza pui china wangin halem awwa tir thu asoitel boka afanu te tu chu aban dinglam panga ani thu soi boka nu chui tu ten ban le laman charkha ban dinglam ni vele chein ruang chu tu ruang nge ti an she thei don ta ni mel kumsom ni pani mi chen funglan niin simsha shi nai tlapa thok chin pasal nei lai le fanu pani nei ania a chan chin an han chui chan chuan funglan le a pasal te inkar hi a chawak lauti an she theya funglan hian nai tlapa thona chuan mi pa pakhat for rice anti mai chu atunga chupa chuan funglan chu a pasal fanau te kalsana ama nei turin anur fau china funglani pasalin a hria chuan athina urin ama ngei chu bara chuan kalin for rice anti chu ama chona anupui chu tiwai to lo turin awau nge ni hepa emo funglani pasal te thinjim hian tu emo zok chuan funglan chu a thata mai ni chu anjing ta a zonan hanzo ta ma se 100 hilna tur engma an hriat lo wangin rin hlel li sa changa thai bore ni amain chang funlan hi bara te athok towa dollar zanga apuk chu arul thailo wangin an thata niang tin atho china bara chuang kalin manager chu zoran zot le a ma se hemi chumpo hian rin hlel zuina tur engma an mu chuak chuang lawani ti chuan funglani mu ani nun berna Kimberley rota Texas tana chuan kala bara tho pui te chuan February ni thum zana khan funglan chu arui ema wangin taxi ko sakin an thon honin anin soya hemi nu hian mu ani zui to lo shima a pasal chuan ina a holau thu chang takin a sei boka chumi zan chuan ruwa po atlana sa hleni ome miswal nu chuya police ten boila hian thakhat chung lekin funglani bona borvela chang hian
meiche bau anom ta zeu zeu maya maktak main an bau zan hian ruwa asur zia boka meiche thenkhat chuan zanlama taxi man te chu an tim pha a nu chui tu te lu po a hai khop mai August thalai hol vela chuan nu chui tu te chuan photoshop dur nei tu pakhat nena changin kholan donga a thalak siam rem ngai te le enfel ngai a khoilai chuan thalak pakhat mishing taksa bung sang ni om taka hmu tel thu aron soya nu chui tu te chu rang takin chu dur omna lama chuan an thok chhuak ngala dor nei tu chuan thalak chu ama lak ni lovin a customer la kaniya a customer chuan a manrua ti chhia ta wangin thalak te chu a developing ngai ho lo ti tura ti thole hetiang thalak hi voi khat mai aron da na po ani tu lo thu soya a customer chuan mi thirwang da na a thla tu ni wangin chutiang thalak chu ada chin ni in an soyani to chui tu ten thalak an han en chuan thalak nei tu chu an soi anga ruang da na thokani chu an ring ta che alwa a chan chu thalaka taksa peng sang sang lan da na chuan ruang chandar te chu doctor kut nu ani lauti an she ngala ruang lan da na changin a thi changa darkar thum nu lu ka chandar ang hle bukani forensic department lam enfia tir ni in mithiam de chuan wang chu doctor thiam takin mando siam bik manga a chandar nilavin miswal tu emoin a chandar na nge yani tin an suya thalak pakhada chuan tuimal far ni om tak hi alo oma an han zum chuan tuimal fara chuan ruang chandar nei tu mel chan ve hi alo lang reng maya thaliam ta mai July thla bau tlerol kumsom pasari mi liangwai sam ang hle bukani nu chui tu de chu photoshop dur nei tu hna chuan let le in thalak ron da tu mel chu a shat lawan zota ani chuan alo shat chian to lo thole a chena mun tak ngial po a shat lo thuin alo changa nu chui tu de chuan chu pa in thalak aron lamhun nga ngut mai lo chu ti thei an nei lo ti shain undercover mi engma sa in da in an mirin hlalin thalak aron lamhuna loman ngal chat chu an tum berani thenkhat chu photoshop dora chuan staff anga omin a then chu a bul loka chome zuarangin nom boka ruang thalak le thalak dang chu an da pul vek boka ti chuan August ni som pasari zanda rukle mini som panga chuan taxi pakhat hi photoshop dora chuan lo dingin mi pa lo upalu tuklo kumsum ni borvel chu taxi changalo chhuakin dora chuan alota nu chui tu tarin angein thalak ta khom zinga chuan ruang thalak chu ada shanga ata ni lo chu dokana chuan ada letle veka ainrin lo lai tak chuan nunglam atang chuan nu chui tu de chuan man ngal chatin kutkol an buntir ta ngalani chupa chuan thalak chu ata ni lo thule chanchin buba sai chen a thiam pakhat chu a boy em awangin thalak chu da saktor le lam saktora kalmai chau ani thu soya a thiam pa chu a pek ngal tur tho se chuan nu chui tu de chuan kan pek puyang chati yen anin pek na tur de chun zota an mi man pa chu thalak anin pek na tura chuan zui ve selin anin pek na mun tur niya an suyan thlen chuan tu ma an lo omlawa police te chu bumalo tum mai chu ni yin station lama chuan thozo fia turatan an shwai le ta a taxi po chu en fia turatan lak ngalani a windshield omna zon chung lama chuan handcuff le chemte omin a hnung bungradana chuan electrical wire omin a ma sit chudna hnung chu a thlera a mi man ten tal chua an tumna lama an ti thler ni in a ngai theiani he an mirin hlel hi kumsom ni pasari mi lamkor wan ni yen zanlama tek se khal china niya guijaw ro ta chenga niya he an mirin hlel hi kumsom ni pasari mi lamkor wan ni yen zanlama tek se khal china niya guijaw ro ta chenga ni he pa hi meni somni pani kumsang khazakwa sumnga panga lamkwa ke ti mingpuin Malaysia alopianga chung ko hlim le ral muang taka seilian ani lem lawa apa lamwai lok hian nupui voi ni chen tuin nupui pathum ane to a anupui pathum laka changin fa so maneya lamkor wan hi afa upaberani lamkor wan hi atet lai changin apa hian kuta thlak fau china
chum khat phei chu ni khoshelovin asui sahiala a mulai ngein anu po ko ta thlak china he wang hian no panlai hun hlimum soitur anei ngai lova mi panau pangoi choi tak chian po nei mu mal ngai lo ani china ni anu le pa te anin chen nuwa hian apa hian a hmangai wang po ni emem lovin anu puya chen tak chu run luinan lamkor wan chu kola nupui dang anei nuwa chuan lamkor wan chu mi chuang tlayang leka ngai ni hin anu shon le apa ngai sakna adong ngai lova apa zoroi kot atwar fo chin bokani rol thar aron ni ta ka chuan hong kong a chuan an pema naupang chhia mai ani to bik lo wangin apa puin kut athak ngai to lova anau panlai changa chian siam har satimi ani wangin aril rukom melmel te chu chian kum ain nuamati soka a chian cheber chu a ches khel chin chu ni kumsang khazakwa sumsari pathum chawvel changkhan naupang cherve chelo puitling magazine la khom a ching china dura lei aza china wangin tawdeu ma se tuipui ram England mi chu acha wangwang chin me che sarwak thalak te chu endo dau chinin a magazine leikhom te chu angai hlu hleya thingrama chuan culture thlap chinin achang chuan magazine a sarwak thalak te chu camera in ala chung le china magazine ken arem lo na hmona chuan camera a me che thalak te chu a en china ni ti chuan magazine atanga thalak mai chu du tok lovin me che in thirna pin dana lu roka me che in ring lo lai thalak te chu a ching chan ta a ma se reipo ati main man chhuani in me che hau chuan an cham maya hemi nu hian me che in thirna pin dana lu ruk chu ati le to lova ma se athil chin ro chu a sim chuang lo hemi nu rei lo te a hian me che in thirna pin dan bula chuan me che pakhat chu moilo taka khosak pui tumin chemte in awawa ma se wanei thlak takin manania aril rushisel na lam endikani nuwa chuan jirulama halsatna atok ti ansia ta wangin kasil pik tamdoina chuan in en kultura tinia ni zale pani nuwa chuan lungina po tantir to lovin an swale tani heta chang hian apian tira amingan phwasak lamkwa ke ti chu thlakin lamkor wan ti mingpuin anun chu amang chawa zanlama chuan taxi khal china kumsang khazakwa somriat pakhada chang chuan ahma ai chungin photography lama chuan atui thara moi taka thalak dan te sirin thalak nuam ti hawin anthil thiam anin shil tuna group a de chuan omve china ni twal tha khesa nu chui tu ten anman hian lamkor wan mera chuan in thiam lo na mel mu tu rom lawa a chena in da pani chuan professional photographer how man chin camera le akai noi changkang tak takan mu chhuaka amut pindana chuan thalak na turbik studio te om thlapa a room epcha chuan afar nu omin korwan chu a una panen pindan anin choma khum chonga muin anami pa chu khum chungzo ka amowa ama chu anwaya amu chinani a khum noya chuan thingrem thukruin nu chui tu ten an hon chuan thalak mak tak takan mu chhuaka thingrama chuan puitling magazine engamazat omin mishing taksa bungshang chanchin inziana lekhabu an hupoka me che taksa bungshang zirna lekhabu ani sok mangchu he baka hian video tape somli layan mu baka me che handbag sente phekhok wale damdoi ina inzaina manrua te po an hotel boka thalak te an han india tiata nu chui tu te chuan funglani te tu angchia chia thalak chu an muta a hepa hi twal thatu ni chu anjing helta holo room chunga parda inzar pakhat an han keu chu gil khata bom lawin hung thla thwa hi anwa hmuwa abulan kal nai puin arim chu chheleya nu chui tu ten an han hung chu anjin phak ba kani chung bom chunga chuan me che ser alo hlomani chu banga te chuan me che samle thisen te monia anthil mu hi arab thla kan tin nilize chu lamkor wana chen in endiknan hian hunan manga lamkor wan baka apale anawmi pa te chu manania lamkor wan chuan an pu na chu aphana sa hle nu chui tu da chuan apale anaw te chu do pho chain an shita a engma inrul na an nei lo thule a chon ve vew thu an ni chuan an soya
lam korwan chuan ama mi malthil midang mu emo khoipo a phal ngai lo wangin tu man an tilui ngai lo niin anau chuan an soya in nam noina nei anga an hriat tak lawa chuan lam korwan te lo chuan an kaltir ta ni lam korwan chu a in puan du lo chuan fin fiana an neila abe tham an ti seya darkar somni pali nuwa chuan an kaltir le maya ngai do na wangin chumi ma nge ya poi khoi tu ni zia chu hailan an tumani athing rema videotape somli an charte chun han ena atam jok chu poi khoi na lam hoi po ani lem lawa mase videotape pathum te ro chu arap thlakin he meswal hi poi khoi tu nge yani ti achang to le video en chuan police te chuan rap thlakan ti yen chen khat phei chu an luak búrah an case boy pui mek chu an be se aya arap thla ka wangin police officer hmeichhiatna le forensic lama an hmeichhiatna chu an ru sel na in ator an lo wangin case chang hian an chu tir ta topani chal nei huna po korda chuan mi pa bak chu om phalani don lawa chu video te pa chuan meiche pui soilo engamazat atha dante an ruang asong bol dante ada baudan te thlengin en tur omani poi khoi tu ngei ani ti achian emawangin lam korwan po station a chuan in puang zoya ami tha ma sak ber chu chen funglan ni yin barachanga alo chuak chu funglan chu korwana taxi a chuan a chuanga reitak atlang kwaltir chen nuwa chuan korwan chuan aning lutuka khodai lama chuan tlan puyin funglan chu electric wire mang chuan a rek hlum ta a ami tha pani na chu kumsom ni pangami chen 1 kitania nula tlangwal inti hlimna bara chuan kaishirania tukha chu darnga le mi somnia chuan 1 kit chuan ana chawa mase ruwa asur cher wangin apya loka taxi loading lam korwana taxi ange mai chuan chuang lota mun fian rel lion thlengtia chuan taxi chu thidengin engkho soi set lo chuan 1 kit chu chemte na vita mun fian rel lai an thlengtia chuan taxi chu thidengin engkho soi set lo chuan 1 kit chu chemte tinin awawa ti chuan 1 kit chu akut aphwar sak nuwa chuan arek hlum ta ni hemi chum hian achemte chuan 1 kit taksa te chu chandarin a hmeichhiatna te chu a hlep thla a ada thazoi ta ni arwang dang te chu lekha pheka tuamin bolhlo I pa chuan a thuna zanlama taxi service le huna tai heng road khama paiturin akar hnung bungra dana chuan a da cha a hetianga che dan te hi a video te pa khan mu tur om vekani ami tha pathum na hi lungsa wan ni in kumsom ni pakumi ni ya nightclub waitress ni in jingdarli vela chuan a na changena bang chau thina zangkhat chu ruwa asurna sain jinglam darlia po chuan ala sur tlak renga sawan chuan lam korwana taxi chu inlama honan chuan a manga bidanga tha ang thavin sawan hi thatvelein hemi chum hian amut pindana chuan a puluta anaw mi pa hi a umlo ni ngei turani khuma chuan a camera chu tungin ami tha ruang asong boldan chu video ina la a pum chu zai hongin a ril chu a phora chuta alyak vela hewang hi ni mai the nu chui tu dekha anlo bor ni mase mishing taksa le thesen te chu atui vaklo ani nge yang tuiti lo mel taka nernung thung chuan 1 kiti hmeichhiatna chu zai thlain bul chunga chuan da a ti chuan ruang chu bulhlu ipa chuan thun le in ruang dang ho a the thangna khama chuan a pai vele ta ni lamkor wan chuan heng mi che pathum te atha wang hian inthiam lo na anei lo thu soya a chan chu miduk tak lo ho kal khomna bara na thok ani miawa khotlanga hian mechia te hian changkai nan nei lo shim te in asoi zuyani amitha palinai ro chu adan adang dewani mel klero kumsom pasari mi langwai samni in zirlaya lania St Francis of Assisi College aluta achunga vandoina athlenzan hian Shenton Hong Kong hotel a chuan anzirtir tu ten zirlai thiam theite choimoya inti hlemna hun an manpuya wangin akala zandar sompakhat vela chuan valley rota ain lo lampan turin lamkor wana taxi a chuan a chuang lota achulu chatia chuan korwan chuan a chemte lautinin
kut kol abun tir zuya darkar engamaza chu kongdunga chuan tlan puin ati ti puya chungkwa chenrua le sakwa na chungchang te soipuya mase langwai sam chu a maloka lauthung le chiai taka alo om to wangle nilenga buai taka huna mana wangin a chaw hleya alo mutlu chu lamkor wan chuan a hol hleya ati ti mol mol laya ngai poimo nilo anga ai ngai na chuan a thina ti ura waisami mu hilai chu electric war chuan rekin a thatle ta a hemi chum hi chuan in thiam lo na chu a nei ve deuh thu soyani ruang chu a mami te ang thawa song bolin a hmeichhiatna chu a hlep thlale a song bol dan chu video lain a bula enga chhit chu a ti tlak pala wangin a mi tha mal pui chu a kang nge nge ni march ni thum kumsang khazakwa somriat pathuma high court a chuan chal nei niin soituangin court a hian me che chut ve arem tak lawa chuan mi pa pasari te chu jury tura thlanan nia defense attorney ngen na in video te pathum te chu defense attorney jury pasari te prosecution lamle rawrel to judge bak en phal sakan nilawa mi puilo chu te tan a him lo wangin an ni chu en tiran nilawani he baka hian lamkor wanan amitha ko chung a phor lai le ale lai vel te po ti lan anilo bukani a defense attorney chuan rilulama halsatna ane to chungchang le poya khoilai po a aril ru fim lo thu chanchana mangin ruwa manlok sa le tumwang renga twal that anilo tin ngai na thiamna sang pe nen rorel sakturin angena mase prosecution lam chuan anlo nyal chiang hle rilulama halsatna nei tak takem ti fia turin rilrulam zirmi psychologist panga te chu kawaniya pathum te chuan lamkor wan hian pui khoilai hian rilrulama halsatna anei anrin lo thun soilain pahni te chuan anei ngei niya ansia thun soi ve thunga ti chuan ni sompariat nu april ni ria ta chuan jury te darkar thum le achan ve chung an chut khom nuwa chuan lamkor wan chu tumreng wanga twal tha mang tin thiam lo an chan tira rawrel tu chuan thi turin a chung tho arel zuyani a victim ma saber chen funglani pale lamkor wana pa ngei po in rawrel tu thutluk na chu a fair talk an ti thun soya lamkor wan po hian a chunga rawrel na chu soiboi tumna anei lo lain august ni somni pakwa chuan hong kong governor chuan damchung lungin tang turin atita zoka ti chuan an ti hlum hun tur nga ka atanna stanley prison achangin damchunga huna manna tur shekpik tan ina chuan sonania tunthleng hian he tan ina hian omin midang abengai lutuk lawa tanin workshop a thokin amamo angleina tur poisa athok chuak chinani athing rema me cherwang le taksa bung sang thalak an mu te kha me chepali de ruang chau kha ane theilawa me che som panga tal chu a thatang tin nu chui tu te chuan an soya me che som panga tal chu a thatang tin nu chui tu te chuan an soya ma se me chepali a tha te chau kha fin fiana an nei chhun ani ta ni